takasi chu police den an ruang chhar chungchanga zona te zotin an ruang chhar chu an entira takasi hi ruangan chhar sodakoi pateya ani detective omuta chuan ruangan chhar na tuichun chu Dr. Ikuma in bulmai om ani thule kumsom thumkalta ashal ani to thu alo soya chuta tang chuan tuichun chu khar ani thu soyin Dr. Ikuma an chui chian na a engma mu chu an nei lo thu te asoya takasi chuan ruang chu ala che nia hria in police ho hna chuan halral ngal turin ati detective omuta chuan case chu an la chui chian lo thu le ruang mutu zinga pakhat chu thi in pakhat jok po abo tak dai thu asoibok autopsy report atanga alandan chuan ruangan chhar sadako hi kumni vel liamta chawathi ani thu le tuichun chu chunga chuan kumsom thumvel alola dam ni a anrin thu asoile a meiche pakhat mai chu reikote office a chuan vakalin a thopuite chuan na alazom lo thu an lo ril chu mun chu sana tumlai chuan reiko thopui ozaki chuan wa umzuin reiko chanchin hriata neyemti awazota mai chuan reiko pasal lui ruji chu aboral thulo soin reiko in lampanin anin zui chuak ngal inchunga chon lutin abadruma video tape kangdum rom maite chu an hua chumi nu chuan mai chuan thilmu nein reiko in apa nena ngaidama dil lai te chu a hua ozaki nena chuan reiko nen anin munun bertumin video chungchang azoti ashila ozaki chuan podo chuwa hongin chuta chuan tomoko le achian te thalak melfi lo ruai mai chu an hua chuti lai chuan phone lo ri in police ho chuan reiko pa chu thia an chhar thu an lo shil chumi nu chuan yochi te sukula chuan vakalin mai chuan pon kongsira chuan yochi chu ahmuta thut mai reilo te a bole ngalin ozaki chuan reitak sikul a local tolo thu alo soya ozaki chuan reiko chu engwanga zonge ani zotin mai chuan ruji thidan chungchanga zodu anei thu alo shil zanlama chuan detective omata chu mai ina chuan kalin ruji chungchang chu zochian atuma omuta chuan sadako emo anu sijuko chu ahrenga ti zotin mai chuan ahriat ngai lo thuin alo chang omuta chuan reiko pa chu ruji thidan angin arwang chu chhar ani thule reiko le ruji te chuan tuichun chua sadako ruang an chhar thu te chu ahil bok sadako chu kumni kalta chawathi ani thu te soin tuichun chua chunga chuan kumsom thumjet nungdama alo om thu te ahila mai chuan thilhriat engma anei lo thu soin a ina tang chuan chuak turin ati a achuapa chuan omuta chuan video chungchang chu azot non le a ozaki chuan video chungchang chu chui zelin high school zirlai pakhat keni alo koma keni chuan video en to tizinga achian te po anom thu lo soin ozaki chuan video copy alo dila chuti lai chuan mai po lokalin ozaki chu alo kowa ozaki chuan mai chu thalak te entirin thla an laka tanga kar khat nuwa an vaya an thi vek thu ashila chu thala kami tomoko chu reiko vanu ni in tomoko thilain achian nu masami a om ve thule ani chu damdo ina a om mek thu te asoya masami omna damdo ina chuan vakal ngalin masami enkol tu Dr. Kawajiri chu anwamua Dr. Kawajiri hi tharau sual na tholam zirchiang tu ni in masami documente chu alo la chuaka masami thla anla ka piangin fielo le thildang lam engemotal aom thin thu soin masami chu tharau sualin antibuai ngei ni a ahriat thu asoya mai chuan ruji chu ahrenga yemti lozotin doctor chuan ani chu athu soite pompui tlat thin tu ani thu alo soya mai chu churu matang chuan chuakin masami po nursin anlo hroi chuak ve meka masami chu TV dana ruma chuan kalin aom dan chu alo dang lam ngal TV apo chuan video kha loin playin ruma damlo om zong zong chu anom dan alo dang lam ngala mai pon an chevel te chu thlirin a hlau thong hle ni masami chu vapan nain akut avon saka mai chuan thilmu anei vele ta mai chu lo har chuak le in masami chuan atan puina alo ngen ngal
chuti lai chuan Dr. Kawajiri le midang ho po lokalin masami chu an hruai chuak ngala atuka chuan mai chuan dor tuala yochi ama chawa alo om chu awa hmu a mundanga kalpuin yochi chu tong theilo ani ti a hreta a chuti lai chuan reiko po lokalin mai chu a ina a hruaya inan thlen nu in mai chuan masami chungchang chu a hril ve a damdo in TV bula kalin amit thla a tuichun chu a hmu thu hrilin reiko chu a thota thut mai hena chuan video chu en chhun zom to lo turin alo ti a keni chuan video copy chu ozaki pe in ani po in a en thu a hrila ozaki chu aranglama video chu en ve ngei turati in ozaki po chuan a en vat tur thu in alo chang atuka mai chuan yechi chu vakanin alaka anu athin rimem ti alo zota yechi chuan athin rim lo thu alo changin meiche samsei taklem alo ziak mol mola reiko po lokalin apa ina tanga an ho nu in yechi chu TV bula akala pianga TV chu ama a alo in on thin thu chu soin chung thil chu Dr. Kawajiri lo soi pui turin ati a mai chu damdo ina wakal le in omuta chuan reiko amu empty alo zot vat chuti lai chuan Dr. Kawajiri po lokalin omuta chuan masami din munte alo zot masami chu experiment an nei na ruma chuan hruain ama thilti thein omte chu finfia an tumani ozaki po lokalin doctor chuan video tape rok chu play turin alo ti a ozaki chuan an chevel te chu video in a cover veka masami omdan chu alo danglam le chanta camera a chuan omak tak tak te loin recording video tape rok an play a chuan an video boy pui bok chu aloin play le ta masami chu nikhoshelowa omhalin mai chuan TV chu ati chengala an experiment video te tu ti chia in nikhoshelowin atluzui reilo te a lo har le in omuta chuan Shizuko thalak le achanchin inziena chanchin bu alo entira thalaka chuan Sadako po alo langve reng mai Kawajiri chuan ikuman hena chuan masami chu thunun tu ane wangin ngai tu na chak tak mai anei thu ashila otuma chuan reiko fapa in video kha a en ve ni chuan tharau sual chuan ama chu a chu san ngai lo tur thu lo soin mai omna azota phone call dong chun zomin keni ruang an mu chu thu an lo shil le a otuma chuan reiko le yechi te chu police station a hruain mai pon azui ve a mai chuan yechi chu police station atanga tlan chhuak tura shilin yechi chu anu hena atlan let ngal chumi nu chuan yechi chuan athil ti theina mangin police ho chu bein anu fa chuan an tlan chuaka an tlan chu nu chuan thil omdan loin thak danglamin reiko chu khovel dang daya alo oma apa po muin apa chuan fapa anga a en kol mek chu afapa ani lo thu alo shil chuti lai chuan reiko chu trakin su in athi ngala omuta le mai po police station atang chuan lo tlan chuakin yechi chuan omuta chu athil ti theina mangin abe ngal mai chuan yechi chu ko in top san tura ati nu chuan chulai mun chu an chu sana chuti lai chuan okazaki chuan keni a interview live video chu delete tumin alo boi puivela reilo te a thilom dan loin thak nanglamin keni tharau chuan ozaki chu alo ti boi vele ngal forensics expert chuan Sadako rong chu siam thar le in Takashi hena ahlana arong chu phum thatura ti in Takashi chuan buaina in akian san to ngei ringin tuya apaita a maile yechi te po osima thlir kara wakalin yama mura kholbuka an thlenga zanlama chuan mai chuan Takashi wa muin Takashi chuan Sadako rong chu tuya apai thu alo shila mun pakhata hruain chu mun chu Sadako pian na mun ani thu ashila chu mun chu children limbo ti a mingan vu thu ashil bok kholbuk lama po chuan Dr. Kawajiri lo thlengin aneng chitte chu apheta zok mai po lo lutin in chung lama yechi ngai venturin a chhowat Shizuko tharau chu loin lanin Sadako tharau po ruma chuan alo kala mai thlen nu chuan banga andar thalang tar te chu loin thak danglamin Shizuko chu alo hoilet ta thut mai
mai chuan a thi to thu hrilin dar thlalang chu a ke zuya chu vele mai chu ni kho shelovin atlu ve ngalani atu ka chuan kawajiri chuan mai hena chuan yo chi thinrim na chuan sadako a ko chuak di a angai thu le sadako thilti theina chu arang lama anti top angai thu a hril bok mai chuan yo chi chu ala chak tok lo wangin sadako in atan pui ni a angai thu alo soi ve bok kawajiri chuan yo chi pa ruji khan thilti theina anei ve empti zotin mai chuan thil hriat theina danglam tak anei thu in a changa kawajiri chuan tharau sualti top nan video chu an en le nge angai thu a hril ta ni video en tura in bot sain tv a chuan reiko le ruji te po an lo in lan ngal kawajiri chuan ye chi chu ti thinrim atuma video an chuo zo nu chuan an ngai tu na ate chuan tui mu in tuya chuan sadako kuang alo lang bok takasi chu tuya chuan zuang lutin sadako a hroi tur thu asoya kawajiri po tuya chuan zuang lutin karenin aman lum ngal maile ye chi po tuya chuan tla in tui chun chua an lo om le hlol mai ye chi chuan mai hena chuan a him theinan ama chu tuya nimhlum turin alo nge na ma se mai chuan tui chun chua banga chuan in hamtang turati in ye chi chu tuya chuan a zuang lut le ta thut mai po chu ye chi chan tur chuan zuang lut ngalin ruji tharau chuan ye chi chu mai kuta alo hlana ruji tharau chuan rang taka chuak ngal turati in hoilet mi lo turin atibok mai le ye chi te chu hrui mang chuan lonin mai chuan ruji thu soi chu theingilin tui chun chu among lam a han hoilet le chu sadako tharau chu rap omjet main alo wak chhole ta tham mai reilo te sadako chuan lo nang chingin ama chau chu engwanga him nge ani alo zot sadako chu tuya chuan tlale in mai le ye chi te po an chuak theita a okazaki po damdo ina alo om to a nurse chu athalak tirin nurse in athalak a han en chiang chu thildik lo tak a mu vele tatlat mai okazaki hnunga chuan keni tharau rap omjet mai chu alo nui vur vura